Khovela thil leivan nei ber mitam tak chuan re thei wangin kan ril ruwa sum charte kan ngai to amai mai china ma se hei hi thil a thla kani du huna sum hi a char ringot thei lo mi van nei hi chu he khovela hian anom ve shima anni chuan mi thlaupal an char ni lovin khuanu ruat kan ti ang deuh hian van nei a siamin anom ve shim California David Michael Dehas chuan thilda thatna tur safe box cheng singa sangsari in aleya chu a safe box lei chunga chuan poisa thanem tak mai alo oma a mu chuan mak atinge mai safe chu cheng singa sangsari chawa alei ani a safe chunga a mu ve thung chu cheng noi som pariat lai ani chutia safe chunga poisa a char nu chuan anun chu a ol sampha sota changkai taka mangin thil tam tak ati theipha ani box a hon nu chuan a chunga thil zong enchian tumin dokana abun chuak veka poisa chau ni lovin thil chi sang alo tel buka shat pui tu atan ti in a thil char te chu video in ala a aru kan lo ti chiang taka midangin an mu theinan he video hi atilang PUBG awangin na pasal chuan na nupui le afa te chu kalsan meiche pakhatin athil ton du lo tak mai chu game sawangin annu pa inkar mai ni lo an chung kwa thlengin awak dar pha vek ani apasal nen nupa a anin siam nu chuan tuang takin shing nun an zo chhowe a fa pakhat nein chung ko him tak an ni ve an fa pani na tur apuma naute thalimi mek bok masela gamesin alu khung achangin hlimna reng mutur to lo an chung kwa chu games chuan avodar zauta ani PUBG chuan an pa chu na satakin athunun tata anupui fanauti ain PUBG chu amamo in athalel to zok ti tur khopin azuna chuan awai nget ani chu games chuan anin kara chuan thil thalo le khatak tak asor chuak ang mai hi ani in hialna achwa pha ta fowa zinga tho phat achangin anupui le afati ai chuan a mobile phone chu anga event masa jok chin eizon nalama ana tho thlengin achul pha ta vek ani atopa phei chuan he game sawang hian anupui le afati chu akalsan pha ta hial ani tuikep ang maya te dangdai le hlawom tak mai chu alema kan hmu Portuguese Man of War Blue Bottle ti akan shat thi tui chunga ran nung chikhat ani he Portuguese Man of War ti ran nung hi tui kep ne na pian mang chu ain ang chepa en hian moi he a chu mai ba ka a femrel maya amoi ang reng viau na in a hlau hle a atur hi thi pui thei khopa hlau ani awangin ran nung hlau an ti zinga atel he ran nung hian thil chili a sang cheu ti thei aneya athil ti theina hi ein ang lo cheu ani akor chung ber hi new metaphor ti in ming an vua ge sakhat ani a he akor hian tui chunga atilang thei akor hian a chulda na zerin tui chunga le tui hnuaya a kwal tir thei bok chu ba ka tur hlo oma khat kutam tak anei boka ama aya lian ran nung emo ran sadangin anti buai don chuan alo inveng ve chin chu mai ba ka chuan a cho eite da khom tur pumpui anei ve ato berna tan chuan chithana chibo manei telbok heran nung Portuguese Man of War tia an ka umai hi bit sa an mu hlau chuan bit pumpui an khart hial thin ani achan chu pakhat lek po hian mitam tak nunna alak theiwang ani ruk rungil nei le zaidam ruk ruthil ti atan chuan oi lo khop hial ani pon lama chuan mi thalo tak chu ani nge maya chung lama ero he ruk ru hi aswal mi alo heyon chaina a ATM machine a chuan li ti a kau chuan ama in poisa ala chhuaka mi pakhat tu ti shat lo chuan nunglam atanga be thutin chemte nen chuan avau zuya poisa alak zong te chu a hnena peturin a shil li hian ATM atanga alak chhuah hlim akuta yon sang hi zanga chu anun na chan him na atan ahlan ATM balance a han en chuan
ATM account na asum nei zong zong abo bang om lawin ala chua kani poisa engzat ma arok nu chuan nei anei to lo ti a hriat nu chuan he ruk ru hian arir ru that na lan chhuah tirin sum alak sak mei chhene na hian asum lak sak te chu a pelet le hliam eng ma tuar lovin a chhuah ta zawk dai